Chibai ule, vei nun kawng hruaitu atan Pathian thu zirtir nun leh ngaihdamna tih kan ngaithla ho leh dawn anga Discipleship lesson number 12 leh engemaw hun chhung atan chuan a hnuhnung ber a ni rih dawn anga Discipleship lesson bikah chuan naktuk atang chuan thupui dangah kan kal rih dawn a ni. A hmasain Kolasa khua mite hnena tirhkuh pawla lehkha thawn bung thum chang 13 hi lo ngaithla leh hmasa ila. Tu pawhin tu chungah pawh thupui nei ang ula, indawh tawnin in ngaidam tawn ula, Lalpa chuan a ngaidam cheu ang tak khan ngaidam ve rawh u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Inngaidam tawnna hian kan chenna chhungkua, kohhran leh society a ti nuam mai thin a. Kumin Good Friday ni khan Biakina ka thusawi zo kan haw lam chu dawrah kan peng hawng a. Car pakhat lo ding kha a driver a naupan em avangin ka din hnaih duh lo va. Kan inkarah hmun awl space fit sarih vel zet ka zuah a, ti chung chuan min rawn su dawt mai a. Ka motor hma lam chu a khuar dawk mai a. Ani lah chuan pawi tih hmel pawh a pu lo va. Ngaihdam lah min dil hek lo va. A der talin ngaihdam min han dil sela chu ka ngaidam mai ang chu ka tih laiin ngaihdam dil lam a tum reng reng lo mai a. Chu chuan ka rilru kha tlemin an ti hel ve dawn a. A sut khuar siamna chawitir tur em niang aw ka han tih lai mek chuanin a nu zawkin ngaihdam min rawn dil chiam a. Pawisa an neih loh thu te a rawn sawi ri zauh bawk nen. A limbu zawrh lai limbu tui bur hnih chu min pek a tum a, kei lah chuan coat suit nen clergy kamis dum nen ka in dress rup bawk si a. A nu mang angin ngaihdam min dil chiam lai chuan kan thianpa in kawnga a tlan lai a, naupangin kawng a rawn cross thut a han sut tluk lai te pawh kha ka ngaihtuah chhuak a. Na em em pawh ni lem lo kha an ngaidam duh tlat lo mai a. Rilru ha em em a a awm lai ka rilru a rawn lang thut mai a ni. Kawng a rawn cross thut avanga su palh liau liau kha ni a tih luih a ni lo va. Rawn lang thut a nih avang khanin a brake a rap a, a su tlu riai riai mai kha a ni a. Chutiang ang chuan an ngaihdam duh lo avanga an laka a rilru a nat rei thu te, ka bula a sawi thin te ka hre chhuak a, chuvang chuan Rang takin kei pawh chuan Good Friday a ni a, Pathian ngaihdamna kan channa ni a ni bawk a, ka ngaidam ang che u. Ka pi limbu tui hi la daih rawh, in hralh dawn nia, mahse fimkhur deuh tawh ula ka han ti a, kan tlan haw ta a ni. A hnu kar hnih vel hnuah dawra ka kal Ka inṭan tur chu arsa zuar dawr kawta scooty lo ding chu ka tauh palh hlauh mai a, a neitupa chu lo rui bawk nen min hrawk nasa mai a, a thin a rim em em mai a, a tisualtu zawk ka nih avangin ngaihdam ka dil a, Zawitea inṭan tlan muang ka ni bawk a, a engamah kha a rang lem lo bawk a, chhia awm lo bawk a, lungawi lutuk lo chuan min ngaidam ve ta hram a. A la phun nuah nuah lai chuan ka tlansan ve ta mai a ni. Midang entir nan hmang lova mahni ka rawn inhman chhan chu a mi pawi kan sawi lo deuh ang chu ka tih vang a ni a. Thiante u, ngaihdamna hian thil hi a lo ti thei khawp mai. A ngaidamtute hi kan rilru nuam lo leh na a reh nghal vek kher lo a nih pawhin ngaihdamna hian min lo ti zalen a. Kan ngaihdamte tan pawh a hahdam thlak a, a lawmawm ngawih ngawih thin a ni. Tirhkoh Paula chuan ringtute chu chet sual hun leh thil tih sual palh hun ngaihdam ngai dinhmuna kan awm theih vek avang hianin indawh tawn tur leh midang laka thupawi kan neih pawhin Lalpan min ngaidam anga inngaidam tawn turin min ti a ni. Ngaihdamna hian harsatna awm thei lakah min chhuah zalen thin a ni. Misual hmingthang Nicky Cruz-a khan a nun ngeiin a paltlang harsa ti em em kha ti hian a sawi a ni. Krista ka chhar hnu pawh hian min ti duhdahtu. Ka fa i ni lo, Setana fa i ni min titu, min hringtu ka nu ngei huatna chu a reh mai thei lo va. Ka haw em em mai a ni ka nu kha. Mahse ka thinlungah Lali chuan i sual ka ngaihdam zia che kha ngaihtuah la, tunah i hun a thleng ve ta e min ti a. Chumi hnua ka nu ka ngaihdamna ah chuan namen lovin Thlarau Thianghlim a lo thleng a ni a ti a ni. A ropui hle mai. Ngaihdamna hian Thlarau zalenna kawng a hawng a, huatna kan thlan tlat chuan kan thinlungah Setana tan hmun kan kian tihna a ni. Chutiang ringtu chu zirtir, disciple, a ni tak tak thei lo. A thanlenna tur amah leh amah a indal tihna a ni a, than ngaihna awm thin lo a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che tih a Lalpa tawngtaina kan sawi angin midang ngaidam theitu kan nih hian keimahni zawk kan zalen thin a ni. Vawiinah hian kan dinhmun a la tha rih a ni mai thei. Naktukah emaw engtik niah emaw chuan tute emaw ngaihdam i la mamawh anga ngaihdam i dil hun a la thleng ve thei a. Ngaidamtu nih tum hmasak hi a hlu zawk thin a ni. Ngaihdamna hi van lam tih dan a ni a, Lal Isua ngeiin Mathai bungruk chang sawmpaliah ti hian min hrilh a ni. Mi an bawhchhiat te in ngaihdam chuan in pa vana miin a ngaidam ve ang che u tiin. Midang demna leh mahni tha a inhriatna lamah ni lovin thinlung leh tih tak zeta inngaihdamna hmunah Thlarau Thianghlim a zalen a. Zirtir nunin zirlai harsa lai ber a pass chhuah tawh chuan Thlarau nun puitlinna leh thatlenna kawngah hian a kal zawt tawh thin a, a zawh fuh tawh thin a ni. Zuitu chu a zui nun zirtu a nih avangin Isua nunin a hneh zo vek thin a. Disciple dinhmun hi i hnaih ve nge i hlat? Mahni inchingral zel chungin vawiinah hian Ngaidam theitu dinhmun luah zel turin kan thinlungte Lalpan a tharin min buatsaih theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah dam takin min kai tho leh a, nizanah tui takin min mut tir a, i khawngaihna leh i zahngaihna min la chantir hi kan lawm e. Tukinah hian Lalpa zirtir nun leh ngaihdamna tih thupui hmangin i thuchah kan puang chhuak a. Ngaihdamna chuan min ti zalen thin a, ngaihdam chauh ni lovin a ngaidamtu pawh min chhuah zalen thin a. Lalpa chutiang ang tak chuan ngaihdamna hian mi pakhat tan chauh ni lo mi pahnih tan malsawmna keng thin tih kan zir chhuak a ni. A harsa lai ber hi. Kan pal tlang chuan a piah hian thaw lo veng tawh thin. Khawngaih takin vawiinah hian he thuchah ngaithlatute hnenah hian kan ngaihdam mamawhtute tana ngaidamtu dinhmun kan luah zel theih nan min tanpui the vang che. Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.